Good morning le vek ule voini hi September ni inrin ni ani a tuna hian in hnuaya kazukal lok dona chan chu kan pau fiscal tur kha ruasura ma se oi ani hliap kha lo chet dai ani chumo chu ni hliap khuman tum kha ni hliap lo chesia a lo chuk man to sia kha wang khan khuta in hnuaya ni hliap kha atlan sana lo zuk la chau mai ro na kina kan siam tir don nia tia chuan tuna hian chu ni hliap la tur chuan ka chuk thlame ka ti chuan khi khonge kan zongang o so te so lo ta ni chuma chuan khami ni hliap la tur khan in phi fai po in phi fai lo in ka zuk chuk loka tuna chuan ka kir chho le ngal don ni o ti khian tuna chuan elevator chunga khan kom le to a kan in chung lam kan in lam ka pan chho le me ka chuan oi en teu kan ni hliap hi kan leina la rei lo top ta ni chuma vairaman ni hliap zor hi che thei top ani chu barma ni hliap ang kha lo thazok dai mizorama kha zahni mante zahni somnga manang chi te sunblock ang chi kha lo thazok dai ni chu tuna kan le khi zathum manani ta parel west lama kanom lai solai TMH hospital bul nai kanom lai khan kan leya chu hei alare lo top ta ni chu thlathum pok an lamang tling lo mai theima se kha a chengal chuan tikhian in ka thlen chho le hnuwa green tea le nutri choice ka idona breakfast turin chuan khi ka na te po khi alo la nung se la pakhat khi na khi ron engwat wata khi khilak thak ngai don ni chuan tukin chu khi tikhian breakfast ei pa khian voin lam ka na tho turte kan en chho ngal zunga chan chuai na hi lo tho lo khi ka du na sa thina chan chu tun lai chu hospital kal deu chen ka ngai bang hian lo in ma kho chu hi ka ngai na sa chu ba ka kar le a hian mi khwal kan nei don ama chuan khi nimin lama ka thil order ron thlenga Flipkart a enge kha grocery tangin ka order chewa oi ka order hnem zia hi ron thlen huwa ka hre chau ta ni chumo avai khian ma se offer tama bang khan cheng sang hi po atlung ka sha ka poisa man kha lo tam lut tuka khi order hnem zia khu ti hian chuan na thla bazar ngai don lo ma na grocery shopping katia Flipkart grocery store tani karin aya tam ka lo order moi mi zakha top thila tam top ta ni chu so te hi chuan enge mo chen grocery store ka ngai don na chuan hi oi za le ti chawin an lo offer amo chhuat no na kha wang khan athar han mang ve thin sim tenga man tlom kan te arim tui tura ngai la offer ang hi trai tur ka te mo he tuilum le to pa ti the na po ha ti ven en chu fucha da tur on new cheese te kha tam new cheese block te po le khoi kan thil order tu na en nge kan order ti kan lo enang oi ta han da photang hei chu hei chhuat no na kan order a chuan hei ready to cook Hakka noodles ready to cook ania chuan hetiang hi pathum mani chu kan lei ma kan da kho ma kina kan ai ang chuan Maggi ma yepi chuan
cháo hey sorry sana niya mo oi tilay so zawk karon kan tuk vera zawk so min ron en ruvel ai tur ron song anyang oi hey en ro tam lu tuk kan thilot karon tilang je lang macaroni chuan pasta ko siya chuan kaming ko kasi sam lo te asa hey ron kaso ron ni ko ta hey Ini remote belum? Kan tilang deh, mungkin kecil lagi zong kan tilang kan he. Soaking hot kan. Dal kan đủ bermai dal ke segi. Jom bezer lah, nanti ngói tóc vậy là thì epi pasta cần là lấy ngày nấu anh làm không cần tích xương đâu cái spaghetti cái chú chén sáng khát lấy thìn khan chén khát đi là lấy thế chứ cho cả lấy để mấy chén sáng khát mình lấy thìn khan mà quan hay poha nia hi 3 minutes chawa te rum le siam thei ang chi kha nia chuan hi upma po hi tui rum le siam tok thei kha nia breakfast vela aram chan mel e makan a en chin nan kan order vel ta ni chuma dal spaghetti upma poha pasta cheese pasta chuan heta hian cheese slice cheese sa oma chuan hei hi cheese block chuan hei hi butter hi achidang lam deuh hlek kan order china chuan hei hi chini nia heta hian tomato ketchup a oma chuan heta hian pasta chi shan a om boka pani pali paruka oma chuan heta hakka noodles hi heta hian pathum ama heta in pahnih om boka chumiom sia chu vai in panga nia chuan heta hian chow pocket ni alian ang chi kha om boka chuan Maggi 2 minutes noodles ang kha oma hei hi som pahnih ni mai thei pek som pahnih chu mi hnoi chuan EP om le boka chuan veg mo hakka noodles chuan tel tak hi englawa nge kha baya te han kan man na sa tawang hian bai siam nan te kan man na sa tawangin tel ani chu ang kha kan lei kha zong kha ni chu mo hei oi ron thleng hnem tap ta ni chu ka thil order hi akim tura ngai la kala check lawan kim tura ngai yang ni ti khan kan fridge po khat ve tok to ta ni chu ko ti lai ta ko mo so hei na khat ve in tak ang ve chan zel to kan in po mo chuan hei he lam pang hi kan thil lei kan da na ania ka shelo khoya nge da don ni khoya nge kan da pai la cheese le englo he mi te pathum hi chu fridge cha da thei don ma e so ta mi po ketchup po kan da vel to chin te le pe kha chuan siam tur i buai to lawang chu du ni to mai
dal po kha ala om dau hun huna khang vel kha ni voina kan thil chu ti chuan voina ka hun man dan chu khang kha ni deuh tak mai ti hian khuma hian na ka thok renga chuanin tlai lama chaw kan eya zandar som vela ni mai thei chaw kha kan eya khi zana kan choi kham hnuwa video khi kala le chawa voin lam chu hei video ko boy puina sata wang khan mo video kha kalo la em lawa chu wang chuan video handa tur hi om lawa chu ba thil dang eng te lua om lawa chuan khi chaw ei kham to a chuan tu na khian zandar khatvel ari le dai to atu na kalak lai khian re thup to ka chung te pon mu vek to ni tuna chuan kamu to do na in zawa in mang thau le bye bye vek le bung riat na tin heti hi ania Samuel chu alo upata a afapa te chu Israel mi te chunga rorel tua asiama afatir ming chu Zoela ania adot tu ming chu Abiza ania ber seba a rorel tu wanni nima sela afa te chuan a omdan chu an lavelova sumle pailam an uma thamna te an la a diklo takin ro an rela chuti chuan Israel mi te upaho zong anin khoma rama khuwa Samuel hnena an kala a hnena ngai te ilo upata hle maya ifapa tela chuan I omdan an lave silova namdang zong te ang boka kan chunga rorel turin lalmin siam ro khai anti a nima sela a hnena ro min rel saktu tur lal min pero anti thu chuan Samuel chu atilom lo hle maya ti chuan Samuel chu lalpa hnena atong traya tin lalpa chuan Samuel hnena mi puiten I hnena an soi zong chungai tharo nang du lo che an dilova an chunga lalatan keima midu lo an ni zoke ai gupta ram mata ka hruai chuani atanga tun thlenga an thil ti dan zong min hoisana pathian dang rongte min bol san thinang bok hian I chunga an ti ani hi chu wangin an thu chungai tharo amai ro chu ursun taka tiam kamin an chunga rorel tulal chet dan tur chu ko mu chia ro ati a tin Samuel chuan lalpa thu zong chu laldil tu mi puite chu hril veka in chunga rorel tu tur lal chet dan tur chu hetiang hi ani ang in fapa te chu asakorle atolai lir chuan puya aruatanga tolai lir ma atlante an omang asipai sang ho tuwa te somnga ho tuwa te aruatanga tin then khat chu aleilet tuwatan te abu seng tuwatan te a in do thuam hno siam tuwatan te atolai lir man ro siam tuwatan te amanganga tin in fanu te chu rim tui siam tuwa te chu chhum tuwa te chang siam tuwa te amangang tin in lo te in grape huan te in olive huan te atha te chu sakang chewa achia lo te ape ang tin in thlai chi le in grape huan mi soma pakhat alak sakang chewa achia lo te le ho tu te ape ang tin in chia lo pa te in chia lo nu te in tlangwal tha te in sabeng tung te achu sakang chewa anha thok tu atan aruayam in beram rualami soma pakhat alak sakang chewa tin na chia lo te in niang tin chumi huna chuan in la than tur in lalawang chuan in room chua kanga nima sela chumi hun chuan lalpana chang lawang cheu ati a nima selami puite chuan Samuel thu chu an pomdu lova ani love lal kan nei ngei turani ti chuan namdang zong te ang kan lo ni anga tin kan lal chuan ro min rel sakanga kan nam te hruain ral te min do puyang anti a tin Samuel chuan mi puite thu soi zong chu a hria a lalpa hnena a thlen le chhonga
tin lalpa chuan Samuel hnena an thu chu pomla lal siam sakro atia tin Samuel chuan Israel mi te hnena chuan mitin ma nikhua ho theuro u atia bungkuana Benjamin rama Benjamin atha mi pakhat mi chak huaisen takhi a oma a hming chu kisa ania chu mi chu abiel fapa ania chu mi chu zerora fapa ania chu mi chu bekoratha fapa ania chu mi chu afia fapa ania tin ani chuan fapa ania a hming chu sola ani tlangwal tlontlai thatak ania Israel mi te zinga chuan a aya tlontlai tha reng an omlova tu ma akoki khumpo an omlo tin solapa kisa sabeng tungte abo hloma tin kisa chuan afapa sola hena chuan thola chia hlo pakhat thruaila sabeng tung wazongte khai atia ti chuan Ephraim tlang ramte afanga salisa ramte po afanga nima sela an mulova ti chuan salim ram an fang lea chuta po chuan an omlova tin Benjamin mi te ram afang lea nima sela an muta chuang lova zuf ram an thlen chuan sola chuan an hnena omve achia lo hnena chuan ho te I hole te to mayang chuti lo chuan kapain sabeng tung ngai tua thulin keima ni min ngai tua da ange atia tin ani chuan hnena ngai te he khua hian pathian mi a oma miza om tak ania asoya piang chu alo thleng nge thin ani ho te chuta chuan ikal te ang kan kalna tur te hi min hril thei mial ma na atia chuti chuan sola chuan a chia hlo hnena chuan nima sela e ngai te kalta angila chumi chu enge kan ken sakang kan boma changla a omto silova pathian mi lom man ken tur om hau lo mai enge kan nei o atia tin chia hlo chuan sola chu a chang le a ngai te tangkarua sekel mun lia thena mun khat chu kalakenga chu kan kalna tur min hril mana pathian mi chu kape ange atia tun malam chuan Israel ho te zinga mi in pathian ron an du hian ho te muthei tu hnena ikal te ang anti thina tun laia zol nei anti thina hi tun malam chuan muthei tu anti thina ni chuti chuan sola chuan achia hlo hnena a that lau chu ikal te ang miang atia chuti chuan pathian mi omna khuwa chuan an kalta a khopan chhouna an han chholai chuan nula tui choi tura lo chuakte an han mu a an hnena heta hian mu thei tu chu a omem an ti a tin an ni chuan an changa ome in ma a lo kalasin man mo ro khai voina hian mun sanga mi te an in thoya wangin he khua hian a lo kal ani khua in han lu ve le mun sanga choi tura akal ma in han mungal mayang in thoina chumal som tu tur ani awangin athlen ma lo chuan mi pui chuan cho an eidon lovani chumi hnuwa chuan an mi som te chuan an ei thin ani chu wangin kal chho thuai ula in han mungal mayang an tia ti chuan khua chuan an kal chho ta a tin khua an han lu chuan ngai te Samuela mun sanga kal tur chuan a toka tin sola local ma ni khata chuan lalpa chuan Samuel chu abek bora naktu kheti hunlai hian Benjamin ram matangin inhena mi pakhat karon kaltir dona kami Israel te chunga ho tu ni turin riak ithi anga ani chuan Philistia mi te kutata kami te chandamang an au thom chuan ka hnen alo thlen tak awangin kami te chu ka ngai sak ani ti in tin Samuelan sola amu chuan lalpan anena ente inhena kami soyakha ani hian kami te chunga thu aneyang atia chuti chuan sola chuan kul kongka a Samuel chu avanaya muthei tu in chu khoya nge om min hrilte khai
ati a tin Samuel a chuan Saul a chu changa keima hi muthei tu chu kani kama hian mun sang lampanin kalla voina hian kanena cho I eidonani tin naktuk zinga chuan ka kalti rang chia iril ruwa omzong zong po ka hrilang che tin isabeng tung nithum bo to te thu chu lungkham su an mu to Israel te zinga ro puina zong zong chu tu tan nge ni itan le ipa inami zong zong tan anilom ni ati a tin Saul chuan achanga Israel namzinga te ber Benjamin nam kanilom ni tin kan chung kwa po Benjamin nam chung kwa zong zong zinga te ber anilom ni engtizia hetianga ka hne na soinge ini le ati a tin Samuel chuan Saul le achia hlo chu a hruaya mikhwal pindana chuan a hruai luta an mi somthum lai zinga chuan hunro pui bera a thuttira tin Samuel chuan chachum tu hne na chuan I hne na da ran tur kati chanvo ka pek chekha han la ro khai ati a chuti chuan chachum tu chuan abob le achunga om chu aron la a solama chuan avaluya tin Samuel chuan ente kalauda rana chu killa eiro hemi hunatan hian hei hi kan lo ruat sak reng che ani mi te ka som kho me kati to boxia ati a chuti chuan chumini chuan Saul chuan Samuel tenen chlui an kil za ta a tin hun sang ta khua a an chuk chuan in chunga Saul chu mutna an siam saka amuta a tin jing taka vartiana an thova Samuel chuan in chunga om Saul chu kova thola ka kaltir te to angche ati a chuti chuan Saul chu athova an pani chuan an kal chuaka ama le Samuel chu an chuak ta a khomor lam chu an zuk thlen chuan Samuel chuan Saul hena chia hlo hi kamalama kaltirla ani chu akalta a nangero chu ding ri la pathian thu ka han thril te riang che ati a bung somna chuti chuan Samuel chuan riak bom chu a han phora alua chuan aleya afopa lalpa chuan a ro chan te chunga ho tu ni turin riak athi che ni lomni voina mi chu san nu hian zelza a Benjamin ramria rakili than kianga mi pahni imu anga tin anni chuan ni hena sabeng tung izon chu an muto tin ngai te ipa chuan sabeng tung chu angai tua to lova nangma mol angai tua chea kafapa chu engtin nge kati ta kang ati mai anti anga tin chu ta tang chuan kal zela tabor sasua chu iwat henganga chuta chuan mi pathum bethela pathian hena hankal turten an lo to kang chia pakhat chuan kel no pathum apomanga pakhat chuan sangper tlang thum akenganga pakhat le chuan wine peng akengang tin chibai an bu kang chia changper tlang ni an peng chia chu ila anga chumi zo chuan Philistia sipai ho omna pathian tlang chu iwat henganga tin heti hi ani anga chuta khua iwat hen chuan zol nei ho per khuang te pheng long te ting chang keng te hruaya mun sanga tanga lo chuk ito kanga tin thu an soidual dualang ti chuan lalpa tharau chu nasa takin ichunga alo thlenganga nangpo thu an soidual dualna chuan itelve anga midang lam daya ilo chang mayang tin heng chin chia na te hi ichunga alo om huna chuan thil lo omin azir ang zelin ititurani pathian inhena a om zel si a tin kakalma in Gilgala lo zukkalla tin ngai te keipo halral thil hlan tele remna in thoina te hlan turin inhena kalo chukanga inhena kalo kala iti tur karon thril ma che chuan nisari ilo om turani yang atia tin chu tiang chu alo ni tangeya
Samuela then tura anu chon vele chuan pathianin thinlung danglam dai apeta a tin chung chin chia na zong zong te chu chumini chuan alo thleng ta veka chuti chuan gebea tlang chu an han thlen chuan ngai te zol nei hovin an toka tin lalpa tharau na satakin alo thlenga thu an soi dual na chuan atel veta a tin heti hi ani a tun malama ama lo hreto ten zol nei te thu soi dual na atel veti an riat chuan mi te chu an inbia a kisa fa pachunga thil lo om hi enge ni ta sola po chu zol nei zinga atel veta elo mo antia tin a omna khua ami pakhatin achanga an pa te chu tunge mo an ni bik le atia chuti chuan sola po chu zol nei ani veta elo mo ti chu infiam na taka an mang tarenga tin an thu soi dual na atel zo chuan mun sang chu atheng ta a tin sola pami chuan a hnena le a chi a hlo hnena chuan khoya nge in kal atia tin ani chuan sabeng tung kan zonga tin kan mu zo tak lo awangin Samuel hnena kan kalta ani atia tin sola pami chuan Samuel chuan in hnena enge ni a soi min thrilte khai atia tin sola chuan a pami hnena chuan sabeng tung te chu an muto ti min thrilte meu mai atia amai ro chu ram chung chang thu Samuelan a soi chu a hril lo chuti chuan Samuel chuan mipui te chu mispea lalpa hnena a ko khoma tin Israel thla te hnena chuan lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati ani Israel ho chu ai gupta tangin ka hruai chuaka ai gupta mi te kuta ta le a hnuai chhia tu che uram zong ata ka chan chuak chewa nima sela voina hian in mang an na zong le hreom na zong ata chan him tu cheu in pathian ngei chu in du lova a hnena ani love lalmin siam sakro in ti a ti in chu wangin tuna hian a hnama hnam le achi in lalpa ma a ron in lan ro u ati a chuti chuan Samuel chuan Israel chi zong chu a ron in lan tira tin Benjamin chi chu than alo ni ta a tin Benjamin chi ho chu a chung kwa in a ron in lan tira matri mi chung chu than alo ni ta a tin kisa fapa sola chu than alo ni ta a nima sela ama an han zonga an mulova chuti chuan lalpa chu an han zot non le a mi local turan la omem an tia tin lalpa chuan a changa ngai te u bung rozinga abiruani atia chuti chuan an tlana an varhuai chuaka tin mipui zinga a handin chuan mi zinga chuan asang bermaya tu ma ako ki khum po an omlo tin Samuel chuan mi zong hnena chuan lalpa miruat hi in hu em mipui zong zinga ama ang reng an omlove atia tin mipui te chu an ava pathian in lalber him ro se an tia chuti chuan Samuel chuan mipui te chu ram om dan tur chu a hrila le khabua aziaka lalpa ma a chuan ada a tin Samuel chuan mipui te chu ma ni in lam threwa a hotir ta a tin sola po chu gebea khua a in lama a ho ve ta a tin mi huai sen ho an thin lung pathian in a khoi te chu a hnena an kal ve a nima sela belia la fapa tu te emo chuan he mi hian eng tin nge min chan dam theite lulang an tia ti chuan ama chu an ngai ne pa lom man reng an pedu lova nima sela ani chu angoi reng maya bung som pakhat na chuti chuan amon mi nahasa chu alo thoka Jabez Gilead beitumin ahan epa tin Jabez mi zong chuan nahasa hnena chuan kan hnena thu thlungla ti chuan irong kan bolange an ti a
tin amon mi na ha sa chuan an hnena hetiang hian ani in hnena thu ka thlunang ni in mit ding lam zong zong kher chua vek tur ani anga chu Israel mi zong tan ming chiat na niang ati a tin Jabez khua upa te chuan a hnena Israel ram zonga mi kan han tir ri thainan nisari min ngai chang ri ro chuta mi chandam tur tu ma anom lo chuan I hnena kan lo chuak mayange anti a chuti chuan an mitir te chuan sola omna khua gebea chu an lo thlenga mipui te beng hriata chuan chung thu chuan soya tin mipui te chuan an o an chua an trapa tin ngai te lowa tangin sola chu sebong khalin alo ho a tin sola chuan eng an ti nge ni mipui te chu an tra atia tin Jabez khua mi te thu soi chu an thrila tin chung thu chu a hriat vele chuan sola chunga pathian tharau alo thleng ta chiam maya nasatakin athin chu a urta thuta chuti chuan bong tuak khat atala asa chu achan som veka Israel ramzong zonga chuan a semtira tu po sola le Samuel ron zui du lo piang an sebong chu hetiang ati ve hi aniang ti in chuti chuan mipui te chuan lalpa chu an hlauta a thukhat vua in an lo thok chuak ta a tin bezek huna chuan a chiara Israel mi te chu nuai thum an ni a Juda mi te chu sing thum an ni a tin an miron tir te hena chuan Jabez Gilead mi te hena chuan naktuk nilum wang lai takma in chan chua in niang vatiang cheu an ti a tin an mitir te chu an vakala Jabez mi te chu an thrila ti chuan an lom ta hle maya chu ti chuan Jabez mi te chuan naktu ka hian in hnena kan lo chua kanga kan chunga indu du in ti mayang cheu an ti a tin heti hi alo ni a atu ka chuan sola chuan mipui te chu pol thuma asiama tin zing ven hun lai takin an ria huna chuan an luta amon mi te chu chhun ni sat wang lai tak thlengin an thata tin heti hiani a an tha bang te chu an dar veka pahnia om dun reng po an om lova tin mipui te chuan Samuel hnena tu te nge ni solan kan chunga ro rel te lulang mo ti kha chung mi te chu ron hruaila kan lo ti hlumange an ti a tin sola chuan voin kher hi chuan tu ma ti hlum tur ani love voina hian lalpa chuan Israel te zinga chandamna aron thok chuak ta sia ati a chuti chuan mipui te hena chuan ho u Gilgalai kalang u khai chuta chuan ram chu idin thar leang u ati a chuti chuan mipui zong chu Gilgala chuan an kalta a sola chu Gilgala chuan lalpa ma a lala an siam ta a chuta chuan lalpa ma a remna in thoina ten hlana ti chuan chuta chuan sola le Israel mi zong te chu an lom ta em maya